Sunday, April ni nga, Pathian mizia tarlanna chiang zawk. Bible hian Pathian mizia tarlanna dik ber, chiang ber leh rintlak ber chu min pe a ni tih kan lo hria em? Bible-a lehkhabu hrang hrangte hian kan hmuh theih khawvel leh kan hmuh theih loh khawvel dai dangtu puanzar chu hlip kiangin khawi atanga lo chhuak nge kan nia, khawi lamah nge kan kal zel dawn tih leh engkim chunga thuneitu hi tunge tih min kawhhmuh a. Tin, chumi chu eng ang mi nge a ni tih pawh min hriattir a tum bawk. Genesis atanga thupuan thleng hian Pathian dik tak awm chhun, Bible kaltlang leh mihringa rawn chang Pathian, Isua Krista kaltlanga amah rawn inpuang chhuaktu chanchin kan hmu a, engkim ti thei, Job-a bungkhat chang 12. Tin, Lalpa chuan Setana hnenah chuan, Ngai rawh, a neih zawng zawng chu i kutah awm e, amah tak erawh chu khawih suh ang che, a ti a. Tichuan, Setana chu Lalpa hma ata chu a chhuak ta a. Engkim hria, Isai bung 46 chang kua leh chang 10. Tun hma thil te chu hre reng rawh u, kei hi Pathian ka ni a, a dang reng reng an awm si lo. Kei hi Pathian ka ni, keimah ang reng reng an awm lo. Keiin a tawp tur chu a tir atang rengin ka sawi thin a, thil la tih loh te chu hma sang atang rengin ka sawi thin. Ka remruat chu a ding chhuak ang a, ka duh zawng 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 chu ka ti vek ang ka ti a. Dik taka rorel thin, Isaiah bung 30 chang 18. Chuvangin Lalpa chuan a khawngaih theihna tur cheuhin, a nghak anga a lainat theihna tur cheuhin chawimawiin a awm ang. Lalpa chu rorel felna Pathian a ni si a, amah nghaktute zawng zawng chu an eng a thawl e. Zah ngai thei, Deuteronomy bung 7 chang 9. Chuvangin Lalpa in Pathian chu Pathian a ni tih hre rawh u. Pathian rinawm amah hmangaiha a thuzawmtu chunga chhuan sang thlenga thuthlung leh khawngaihna nghat renga. Hmangaihna leh leinatna ngah tak mi dawh thei em em Rom bung 2 chang 4. A nih loh leh Pathian thatna in simna turin a hruai thin che tih hre lovin a thatna ngah zia leh a en theih zia leh a dawh theih zia te chu i ngai nep em ni? Fing, Korinthon khat bung 2 chang 7. Pathian thufing thuruk chu ka sawi zawk thin a ni. Thufing inthup kan ropuina tura Pathianin khawvel awm hmaa a ruat lawk tawh chu. Khawngaihna khat, Korinthon 2 bung 12 chang 9. Tin, ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohna asin tih famkimin a awm ni, a ti ta a. Chutichuan, Krista thil tih theihna chu ka chunga a awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Mi ngaidam thintu Mathaia bungruk chang 14. Mi an bawhchhiat te in ngaihdam chuan in pa vana mi in a ngaidam ve ang che u. A nih dan bakah kan tana tih a tum te. Jeremiah bung 29 chang 11. Nangni lama ka rilru put zia chu ka inhre si a, in hun nunung tawpah chuan beiseina pe tur cheuhin thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah asin. Thihna hneh tura thil tih theihna a neih zia. Johana bung 11 chang 25. Tin, Isua'n a hnenah, Kei hi thaw lehna leh nunna chu ka ni. Tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Engkim chunga lal a nih zia te. Psalm 47 chang 8. Pathian chu hnam tin chungah lalah a thu a. Pathian chu a lal thut phah thianghlimah chuan a thu a. Chatuan mi a nih zia te. Deuteronomy bung 33 chang 27. Chatuan Pathian chu i awmna a ni a, hnuai lamah chuan chatuan ban a awm. Hmelmah te chu a vai kian sak che a, ti boral rawh, a ti. Bakah amah hmangaiha amah nen inzawmna nung kan neih duh chhan tur tam tak min petu tur a nihna dang tam tak pawh kan hmu bawk. Pathian hi a nihna leh eng ang nungchang pu nge a nih tih kan hriat tam poh leh kan lo hmangaih zual zel ang a, amah nena inzawmna hnai leh nghet neih pawh kan lo chak sauh bawk dawn a ni. Pathian nungchang ringhlel hmasa bertu chu Lucifer-a a ni a, Pathian a rinhlelhna khan lei leh van chanchina indona ropui ber awm mek hi a lo thlen tir ta reng bawk. Khat atang khan mihringten Pathian hriatna an lo neih theihna dal theitu tur thil chi hrang hrang ngaihtuah tir dan kawng a lo zawng ta ngar ngar reng a. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 5, phek 740. Pathian nihna kan hriat dan chu eng ang pawh lo ni se, thil engkimah hian Pathian a awm tih rinna Pantheism a ni emaw, Pathian a awm lo tih rinna Atheism a ni emaw, Pathian chu a awm ngei a, mahse khawvel kal danah hian a rawn inrawlh lova, a rawn ngaihsak bawk hek lo tih rinna Deism a ni emaw, a dik tak a nih loh phawt chuan pawi a ti reng reng lo. Genesis bung thum chang khat atanga changa chhiar la, Lucifer-a'n Evi a rawn biak a tih a tum tak chu eng nge ni? Evi hnenah hian Pathian chungchangah eng dawt nge a sawi? Genesis bung thum chang khat atanga changa. Tin, Lalpa Pathianin ramsa a siam zawng zawngah chuan rul a fing ver vek ber a, tichuan ani chuan hmeichhe hnenah chuan, Pathianin huana thing rah reng reng hi in ei tur a ni lo a ti a lo maw? a ti a. Tin, hmeichhia chuan rul hnenah chuan, Ti lo ve, huana thing rah te hi kan ei thei asin. Huan lai taka thing awm rah erawh chu Pathianin in ei tur a ni lo, tawh pawh in tawk tur a ni lo. Chuti lo chuan in thi ang a ti a ni, a ti a. Tin, rul chuan hmeichhe hnenah chuan, Thi teh suh e, in ei ni apang chuan in mit a lo var anga a chhia leh a tha hriain Pathian ang in lo ni dawn tih Pathianin a hre reng a nih chu, a ti a. Evi hnenah Setanan a sawi chu hetiang hi a ni, Pathian chuan i lakah zep a nei a, i tana tha ber tur chu pek che u a duh lo. Chuvang chuan a rin pawh ring duh suh u. Heti hian Ellen G. White-i chuan a lo sawi a, Indona ropui a lo intan atang reng khan Setana tih tum ber ni ngar ngar chu Pathian nungchang dik lo taka tarlan leh a dan hel khum tura mihringte fuihpawrh a ni. Thlahtu bulte leh zawlneite phek 338. Engtiangin nge kan tunlai khawvelah hian dik lo takin Pathian nungchang tarlan a nih thin? Chu ai pawha la pawi zawk chu nangmah khan engtiangin nge midangte hnenah dik lo takin Pathian nungchang i lo lantir ve tawh thin ang?